December ni 23 ni 31 a nia vawiin hi a lawmna kan tia hei thil kan lei a thil mahni special dish siam kan tia chuan hei ka siam dawn a chicken chicken ka ti ziah beef beef curry siam ka tum a hei tihian alu leh carrot leh sa ka tel tawh a chuan a tihharna eng emaw ni ka tel bawk a. Chei chu ro in hmin deuh hlek se tlem in ka zai lian a block kha lian a chuvang chuan a hmin mawh deuh hlek a a curry ka tel tur hi hei tiang hi a nia maw hei hei hi ih Japan ah hian powder a awm tho mahse tiang hi an uar zawk a maw thil a awm mai a ni a block te ah khan a awm a hian ulh piah tham ang chocolate ah khan a awm a maw chuan hei cream ka tel leh a chuan ei thei a ni mai ei chak tawh em Yes. Dar 12 hma chuanin kan ei hman tur a ngai ang. Curry chuan hetlamah hian arsa stew tui khawp mai porridge nikum tun ang hunah khan tiang hmunah kan kal tawh a hei an tam leh ta khawp mai hetiang a in line thup hei heta nikum kan hmanna kha la rei loh teh luan tawh a rang tak hun kal chak dan hi hei Japanese ho ina kum thar an lawm dan a ni ti hianin. Hei an mahni sakhua chuan a urhsun lai ve ber pawl chu niang hei hei bak hi chu a hranpa vak an nei vak lo a biakin ang khan nei vak lo hei jinja an ti zawk nge hei tin an va kal thin ta maw kum thar ah te khan tian hei umm yes yes tikhan pawisa an va thlak lut a chuan an duh thusam te khan an va sawi ta maw tiang kha ni mai. Tiang khan an boruak chu. Saw ta saw saw. Kan hnungah sawn an line thup mai. Sawtah sawn thui thui mang kheng mai kha in line ta ni chu hei a rawn kal belh zel ta pawh hei. A rawn kal belh zel te khan. Tihian an va ti leuh leuh a. An zo der ani chu. Hei Mizo ina Christmas inkhawm lo inkhawm ngai lo pawn Christmas ni ah chawhma chuan a rawn inkhawm ve ang deuh lek khan a rawn kal a ni ber mai ka hmuh thiam dan ah chuan maw tiang vel kha ania an boruak awm dan chu vawt khawp mai tunah degree ruk vel ania engpawh chu ni se happy new year. Kum nuam tak leh tha tak hlawhtlinna in nunah lo par vul theih nan duhsakna ka hlan chauh. Bye bye.